Sinin chân na chuan mei che pakhat linji ron langin gel dang uniform ni om tak ha hian miswal chen khat hian anlo soi sameka a hliam na sa hle a chuti mek lain aka zen looking gray a ron lang ve a ama lo soi saktir ni in jiyo chuan nang hi kan chung kwa in thatakin kan enkol che anilom ni chu mai ba ka hetyang kan chunga ti tur hian engei ni ati a anila chuan zaklo dewa chemte lek chung chuan an chung kwa chu a hwa thu le lin family te chu ti chat vek a du thu so yin jiyo chu a thin rim hle a engwanga a chung te that nge ani a zo chuan adu wang nia so yin enge I unaw nu chunga ka ti khai sha em a chunga thil thleng te kha ka ti vek ani kha a ti meu chuan jiya chu in sum theilawin a han re ka nang hi I shadow na lom ti in ti chuan na shat huna chuan I chak don lo a ti chuan kwenge chuan enga tunge heng te hi min ti ti ri shelo ni ngei tur ani a ti chuan jiya pon makati chan hle a chutakara mi pa pakhata ron langa chu suking chuan ni in kwenge chuan vapanin anilom ni awati a chupa chu jiya belpa ni in ama channan ti in jian min pui lo tumamo ati lai tak chuan kwengchan chuan chemte mangin athina tak chuan alo vit soka ipianon le chuan izo du te chu ilo zot ve to mai don nia ti in jiya avi na chu phoin ama po chwata chuan atlu thanoka chemte chu apai thaboka ruate aron sur chana thitur chuan ankal san tabok jiya chuan ankal chu arelu chuan thlir rengin ti hian thiturin min kal san ringo dona ti in pathian ne na lalpa chance dang dam le na hun cha min pe sham ro anni kha thlamwang takin ka omtir theilo an thil ti man an mu ve nge nge yangai ti in rasur hnuah chuan a hliam nen chuan a nge na ma nge yani hi ati a en kwalin ole tun hun chu kweng chuanan su family te ni na lu ber lan an tum ni khalo ni in jiya chuan ole ka poisa tam tak billion ni lai mang khan he mi sheng hian mala in keima engma lawa min siam tum boka tuna chuan khang thil kha ka thlen tir to ho lawang ti in aril ru chu asiam fela tun chum chu in thil ti swa zong zong le keima min thana wang khan in twar ve khopang ati zui bok kwengin von na chu thing tha in min wan lek su ati a kwengchan chuan ikazana ni kha khatyanga ti kha izaklom ni alo ti se ka kwengin chuan du tok tur lo ti in kwengchan ne na chuan jiya chuan adu ro pui cha sia khatyanga chong khum ten aril ru na lu tukanga sin ati chuan anila chuan aman min du ringota keiman ka du ve ti na ani kwengchan ne na chuan hlanin tikhan la ro imamo na chuan imang don nya chuan kanin kar hi mi pui sha ta kan pangzar theyangem ati a kwengchan chuan thin rim deuh chuan I ato em ni to na kan pon zar tin nang ma zara kan ni na nei anga min nga yanga mi ten min en nyam do na sin keima hi ti in house ka jiya chuan in thlashum dewin ka ti balani kalo ngai to chang lawa ti in ka soi to lawang ati zui zat tun hun lo lang le in jiya chuan kwengchan ne na chuan kan chung ko poisa billion ni ipu ka khatyang khan ka chunga iche theya in nga yem ni ti in khoi ipoi sapu kha min pelet nga ro ati meu chuan kwengchuan po ameng phar to hle a jiya ne na chuan engthil ngei soi ati a kweng phei chuan unaw nu kha te chu I lu thu rengwanga ipe ka nilom ni alo ti a ma se jiya chuan tunge khatyang zat pe phalanga chutakara lin family hian nakin maya tla chetur chutianga kan pui pe iringem ni ti in chuan nang hi kan chung kwa in kum som chung kan enkol na chikha hetyang hian a mi min phia rup te tum ngama ti in a chong khum ve nga la kweng chuan ishe swala ni ti a chong a han tum chu a in turken chuan a the pop maya kweng ne na chuan tu man in soi fia na kha kan ngai tha pe lo
chuan lo shave mai la lin family a hian ni na engma I nei lo ati sak saka kwing chuan du tok tur ati in jia hne na chuan min du thu in puan na kha ka pomi du chuan kwing hi soisel to hlek suang che ati ve ringota ani la chuan zam lo tak hian nangpo chutiang kala ka soi thei ini na ka shelo chuan su family hian an ro zong le ni na te hi an pek che I ringa ti ro chuan a chan po su liu ji ni na chel tu tur dik ta car accident wanga ni kho shelo wa om reng wang ni in an company atla chema yang ti an hlo wanga nangma thlang che an ni ya ati a kwing chuan nang hi aron ti a ngoi mak ro aron ti a jia chuan ngoi tamai lo chuan ka poisa po nangma inti len nan I manga khami khanei lo la engma in lawang tuna khang poisa I man te kha mi pai ni tak tak ani chuan min pelet nga lang che ati le a kwing chuan thing rim deuh hian ngoi mak la heta chang hian chuak nga ro ati a ma se jia chuan abianga lo beng popin a ru chuan kwing chuan nang hi ini na dik tak ka phor chuak vek do na ni ati a ane na chuan I zak zok na nge nang ui mai mi te hnong zoi chin tu na chuan nang ma pui tu te po I se let nga mania ati le a kwing chuan nang hi tia kut thak ve han tum chu o pakhat hian du tok tur chuan aron ti a step achang chuan su family pi beron chukla in kwing chuan hne na chuan mei chia kut thak lo turin aron ti a jia chuan nilowe hei hi ani na dik takalom ati ve a kwing ron inrol ve in jia hne na chuan du tok to turin le vo in hi una pakwing chuan hun poimo takani a I ron ti chevek do na lom ati chuan jia chuan apoyem ni chuan heng ui chawma ni pu te da hniam tum te hi chu zirtir na pe khlak an nga ye lom aron ti ve le a kwing hne na chuan ma se nang chuan poi ti mya nang ati a kwing chuan nang nu hi I zak thei lo hle mai ati a ma se mi si su kha ron chong chuak le in du tok vek tur chuan ron ti a jia hne na chuan engber nge soi tum ati chuan ani chuan ka be sang lok thei che angem ati a ti chuan anin zui sang ta bok soli ji ruma lo omin ama chu ni kho shelo in lo om me ka monitor mangin an enkol me ka ni api le jia te chu akya nga lo omin anin bia a jia chuan misi su hne na chuan an su chung kwa le company te chu king chuan kuta anda turin lo a him lo ani ti in a soya li jiu ti lo ro khom tu tur in nei lo ti chu ka sha ma se ka puyang cheu ati a misi su chuan ani chuan li jiu hi nei in huam ti ne emni ati a ani chuan o lo ti in ma se nang chuan a ma khan kwing chuan kha I du chi ne mo ka lo ti a alo ti vat hun kal toron langin jia chu kwing chuan pui turin alo ti me ka a chung chang chu su chung kwa in an sha chuan a chat vek tur thu shilin jia chu a thil ti te ama ti anga soi turin le nawi pai me ka jeli tanga ni po in I ron chuak le wa do na lom alo ti a ama po chuan a sheve hle maya ma se kwing chuan tun cha hi min poi le sham ro karon la chuak le nga lang che ti in a thlema tun hun churun lang le in jia chuan misi su hne na chuan nilawe ama chang khan le jiu hi ani ka thin lung chuan a mangai kalo sha thiam ngai lawa tuna hetiang achunga a thlen nu hian ka sha thiam ta che ani ati a misi su po chuan alo ni mo alo ti ve bok jia chu li jiu po chuan alo du ve thin hi alo ni a an hun kal to churun lang le in jia chu li jiu chuan lo ti ding in a hne na chuan kwing chuan hne na I du thui shil do nem ni alo ti a shil lo tur ti in ama chu du zok mai tur chuan a ti a ma se jia chuan fiam thuwe muti in a hne na chuan kwing chuan nan a ti tir che ani nge yang karin om nge rin om lo ti shat nan a tir che ani nge yang ma se min bum lawang ti in nui sang chuan a kal sana jia chuan a rilu chuan a ma khan li jiu po hian min lo du ve renga
mà se kalau sẽ thiam ngay lawa ti in api ne na chuan apui tur thu chu a shila su chung ko lu ber ni na ka du wang ni lawin chu li jiwa ni na ani a ke chuan midangin an chel lo nan ka puyang cheu alo ti a alo har chwale ma chu ti in a shil bok misi su po chuan ole ani chuan boyi ka ringang che chuan tu hne na ma ka hlan chhong ho lawang ti in kalau zuk chuk ma sa nge ti in akya nga lo la omla ti in a kalsan nga la jiya chu li jiu kya nga chuan chu thla in ka thil soya khan engma isoi si lawa ipoma ka ngai don ania ti in a kut chu alak saka a in promise pui ta bok tuna chuan in hnuai lama mi te khu ka chin fel ma sakan nga ya ni ti in a rel ru chuan queen chuan I thil ti man kha I munge yang a ti a chuti mek la chuan monitora le jiu heart rate te chu ron sang ve in a kut chu a ron ti che dewa party na lama po queen chuan chu an lo hnem ve a lungai lo tur te chuan ma se ama po chu amang ang ve reng mai e jiya le misi su te po chu lo chukin misi su chuan queen chuan chu su company ro chun tur chuan atling tok lo ani ti ron soin anda don lo thu chu a ron soya a thu chuan a chhong hlom hle maya queen chuan engei sei omzia a ron ti chuan ani chuan a thil ti te angai to a an company chu ama ku ta om thei ani lo thu le mi te poisa manga ding chang ani ti te a ron soi chuaka queen chuan po chu alung oi lo hle maya putar pakhat ron in rolin mi se su hne na chuan ani chuan engtin ngai ti ta kang in company in plak chhiat chia amaba ka ni chu I tupa ber ro chun tu tur tu na ni kho she lawina oma ati a ma se mi se su chuan hey jiya hi ka tunu tur ani hi thlale hian ani nei don li jiu nen a ron ti tamaya makan lau ti hlom hle mi se su chuan li jiu a ron har chwa ma chu jiya kuta hian engkima om to ri ang ati ngal boka queen chuan po chuan chutia ama kuta om tur jiya in a han changta chu makati hle a jiya la chuan a ril ru chuan queen chuan amalte te in kati chhevek don che alo ti bok in lama lo le to in queen chuan chu a thin rim hle a thil te lo vom chhia in khanu khan engthil phiang sen nge tia in shat ne kaplan ati boy vek ati a queen chuan lo beng dai tumin du tok to tur chuan lo ti a jiya in thak danglam to zia soin ama khan hetiang ani si lawa I thua oi mmca engtia khatiang lo om thut nge mu ani le ti in ngaidam kan dil mai do nem ni thila boy thui ma hian ati chuan queen chuan engwangin nge kan di lang alo ti ve ta ta queen chuan vakwa in lungai lo turin le engtin nemo an du chu an mu nge arin thu in lo hnem ve a li jiu chen na lo langin jiya chuan lo en kol vel meka akya nga lo omin a mai te chu a han en chianga a han khoi vela a ril ru chuan su chung kwa te zinga mi ti sha takin email po a thale mai ngai to le thian queen chuan khan lo tuk lo na sa hle mai che a ti neu newa li jiu chu run che thutin jiya ku chu lo pot na in azuk on chuan an mui chu a in toka jiya po chu a chhong hle chuti lai tak chuan mi pa pakhata ron langa chu do ni in jiya chu om sang vatin avapana anena chuan li jiu chu vegetative state anti ni kho shelo ma se taksa ron che thu chin anga om ti a shila ti chuan jiya chu queen chuanin a mu du thu le a ron kala ngaidam adil du chani in lang ati chuan ani chuan ngaidam dil turin a ani chuan han enila ti in do chu kalau mu ang ti shilin akal ngala aril ru chuan engthil nge ti leitum ni ati a queen le queen chuan chu ron kalin queen chuan thil pek ni om tak box hi a ron kenga dokana da pa chuan thu in jiya chu abana va khoi tumin hanbana ani chuan I du min khoi thei kani lo ti in alo om suna queen chuan anena chuan li jiu chu nei lo turin le a thil ti te kha ngaidam turin a han shila
ngai dam dil nan hei itan thil ka ron kenga ti in a box chu a han honga tlereuh tam tak hi alo ni a queen po chuan lo kam ni in nia hei ngai dam dil tur che in kan lo kala ati chuan jia chuan ngai dam dil turin hei a rualin in lo kala a ril ru tak tak chuan poya ti lo ti na ani mai lom alo ti a box chu va kharin heng te hi enga tan ma ka ti lo we ati a queen chuan una nu tinge hetyang hian om tak maya ke ni hian enge I laka ti swal kan nei ati a queen chuan po chuan ni e jia nang le ke hian thi kan penati ka sia tuna thil thleng po hi ni ju nen inin nei na hi I ti to pho chuan ka ngai da mangche chuan ikianga ka rengang ati vela jia chu thin rimin abyanga chuan afa beng popa queen chuan po chu alo thin rim hle an vai chuan an dinga jia chuan ama ang mai maya an pal zam tur ani to lo tur thu le an ni chu enga tan ma ati lo thu so yin queen chuan chu ama in lo du ve thin ma se achunga aril rupu dan dik tak asha ta ka chuan engma lo ang mai ni ka tan chuan ati khum se se a chhuakin queen chuan chu a thin rim hle a pona chuan engtin nge khatyang khan min ti ngam zok ni lo ngai reng ro kala that khopang che chuan I ruang chu tu man an phum hek lawang ati a queen po chuan a ne na chuan jia hian li jiu hi ne nge tumani mel ti in enge mo a han shil ru a chu ti ma ila apoi viau do nem ni a han ti chuan queen chuan po chuan poi lawang chu lawa nangma min pui boka a han ti a queen chuan a ril ru chuan jia iming chat na hi ka ti chevek don lo ngai reng ro ati ve bok jia chu in nei kor ha in li jiu po chuan ko su lo ha in khuma alo mu a ane na chuan kanin nei ni lo ni reng to mai I har chwa wa tanga ya nya ti in mi an lo lu awang chuan ading ngal wa ta li jiu ku chu a ron che le zewa ron lu chu jia nu le queen ni in tingin lo kala awati chuan anu chuan ka fanu pasal nei mai tur hi ka mu angai ve lom chuan I pasal tur po ka mu ve lo ten ti in li jiu chu a han ena kumsom thumanian ti sia a mel ala lang no pangin a mel chale mai ati a chutia anu lama han hoi chuan queen khan rumul mangin a moi ron hupa ta chuan damdoi engemo atelani nge yang jia chu azoi ngal em a engthil nge ka chunga ti in tum ati chok ka anu chuan inin nei na tura iron lan lo chuan pom ani don lawa chu itana chaber inu kanina angin hetyang ni khoshi lawa hi pasala ka nei tir thailawang che alo ti ve a queen chuan kan chhuak do nem ni in hnuah ya mi in min lo zongang ti in an chhuak zui ta bok jia chu khuma chuan lu hai deuh hian a oma kongka chang chuan tu emulo lutin queen chuan alo ni a alam ron pan chuan ani chuan enge hetai ron ti don ati a queen chuan rekin in nei rem ti lo turin ka ti che ni lom ni tuna chuan kanau ipayanga karahman na mangin kathu hnuah yai om to mai don ani ati a jia la chuan nang mirap thak pa alo ti ve chok ka achong thei der si lo an bula li jiu la ni khoshe lawin alo mu ve reng bok queen chuan akor chung chu phelin jia chu ole vo ina hian ka mangai chenge mangai lo che ti shedo ne ti in swala han tuma jia la adam doi nima wang khan du lo angina tal thei si lo pona chang chuan queen chuan lo ngai thave renga ani nei ni ya mi padang nen hunan mangdun ti an sha chuan an chul nge yang ti in midang pula chuan li jiu ru ma changin khu aron chhuakania local vek ru ti in awa ru man ba hon chuan queen chuanan jia alo bo bet lai chu an va mu a an pi ber thin rim chuan ka tu paru ma chang hian chuak ngal ro alo ti ngal twara midang haula chuan ehe a pasal nei ni ya midang hun man puite alo tumania a pasal tur ni khoshe lawin om si a mi padang alo om pui ani nge hi an lo ti ve boka queen chuan pi ber ne na chuan
ka duwanga ni lo ama hian min thlem luilom alo ti ve boka a thin rim chuan beng popin chuta rangtokin jia chu api chuan tuya the in ama po aron har pha ve deuh boka api hne na chuan ka in soifiana min ngai thak sak sham ro a ti zet na in a in ngai to a anwai nam noi si a ama tan apoi palang ti in angoi le ta zo ka api chuan nang nu hi ka tu patan rin takin ka omangi ti ni lom ni engtin nge hetyang hian ni omle thei si a ti in ka nei tir hau lawang che chuak va ro ru ma chang hian a ti a jia po chuan chan va ka tum shan to lawa ka ti palani tia kalmaya tum chu maktak mayin li jiu khan abana run wanin ka nupui tur khonge kalitum aron ti a aron har chuak chu alo ni li jiu chuan jia hne na chuan lungai ma ta che ka om to hi ti in awana ani po chuan kalome alo ti ve sapa api po in chutia aron har ti amu chuan alo lom hle maya jia chu akyanga han chu chawin li jiu chuan api hne na chuan ka omlo chung zonga ilo tho hana a kalome ati a queen chuan kha ron chong chuak vatin li jiwa ron tlon vela chutia aron harle tak sia chuan alom zia te han soi kwal vela ma se anila chuan nang hi enge hetai lati a kadam nge thi ti en turin ilo kalem ni chu po kanupui nei tur ni ya le ngal ati chuan queen chuan lam siamin jia chu a han soi chele zeka ani khan min thlema sin hun man pui turin khatyang mei chha kha chu nei du su chuan ama po in min du thu mi pui ma a soi to bokania ma se ke in kalau du lawa ati kwal vela jia po chuan nang hi tinge do chei soya alo ti ve a ma se li ju chuan engki ma sha a queen chuan hne na chuan i zak chai na nge kan pui ka ma a nge khoi tu mania ka shat lawi ring em ni ati sia sia maya queen chuan ti ngai na shelo chu ching chi in api po chuan engi soi zia alo ti a queen chuan chu nang hian chu tyang te ilo ti ya ti in atyang ken chuan a han hola veng tu te chu kawin he mishing hi kamit mu ata shwai chhuak va dru ti in an shwai chhuaka queen chuan a zui ve ngal bok pi ber chuan jia chu pan na yin ama a kalaurin hlel na che kha ka in thiam lo lu tu ka nya o min ngai dam sham la ti ro ati a an pi a jawar chu hongin jet pendant chu a han phora a hne na chuan he pendant hi ka pasal nei khan min ro chuna ni a tuna I hne na ka hlan du ani min ngai dam sham mang che o ati a mi te chuan chu jet pendant an han mu chuan he so thil so chung ko in ro chun thil hlu tu ka ni so an lo ti a jia chuan api hne na chuan kapi angai lo wasin hetiang thil hlu le tawlu tuk ani si a kala theilawang ati a li ju po chuan la ro ati ta ka chuan ala ve ta sham api chuan kan chung ko van nei na inia ni hi ilo lan ve le ka tu pa li ju po aron har chuak nga lania ti in ti khan lowin komru ke chuan kalo kyan sanang cheu hun thol in mamu ang ti in a chuaka jia chu le lam hoi chuan ala chu renga li ju chuan ka veng hi mangche min tia ni lom ni le lam hoi reng khan engtin nge min ven theyang ati a jia chuan ilo sheve ka ni mo ka thil soi te kha ati a ani chuan ka kyanga hian nun chu ngai te ati chuan jia chu a han chu na ya li ju chuan alam han hoi ti rin chuan ama kha chuan queen chuan hi idu le ti in ka shesia tuna engi hetei omna chan hi ati chuan ani chuan ni kalau du ve china lom ma se khati hun lai khan ani na dik tak kalau shelawa tuna chuan ka mel mani to ani khang kan chung kwa lin chung ko manga invu len tumin min buma a han ti a chuan ikar accident po kha ama ti hi ania ati chuan li ju chuan alo shereng to hi ni in jia chuan I shereng to emni ti in ani chuan tinge ni chin khan I phor chwalawa mi zong ma a khan a han ti chuan li ju chuan queen chuan hi mi ani lawa thil ti theina tle ma sung ala neya ti in jia chuan ani chuan
plant in nei ti na ania nga a han ti chuan li jiu chuan a plant chu soin o tuna chuan wheelchair ka hmangang ka ke alapa ngai zan lo anga omin adam nan hun alama mo don ti in ka soyang chuan queen chuan kan thanga kan o kang ati chuan jiya po chuan ole ani chuan chumi mang chuan queen chuan thil tum le a thil lo ti to te kan hailang theyanga alo ti ve a li jiu chuan ifing hle mai su mau nu om rengi lo ni hi ati chuan jiya po chu alo lai ve hle a li jiu ne na chuan ani chuan a ma a keima min kidnap chungchang vel kha nangma min pui ani em ati chuan o ni e alo ti a aril ru chuan ama wanga hi mani mo ka lo ni ti in kalome a han ti sapa aril ru chuan queen chuan tun chum chu I chak hau don lo ati sui bok li jiu te chen na lo langin jiya chuan an pi ber ne na chuan a chan chin lo shil hi ni in a pi chu rilu na chuan atlu chepa lo pui vatin a ne na chuan lunga su ka pi li jiu ke chu a chet to pani lawa tu na chuan ala chak lawa doctor te pon akal le theina chance ala om ve e an ti ania ti in lo shila an pia chuan an chong chu queen chuan lo ngai thla a jiya du angein aril ru chuan minti beidong su angche nangma bum tur hian kan beina sania ti in api chuan jiya hne na chuan inin nei chang kalom ema ma se chu ti rualin ilaka ka in thiam lo ani ichunga thil thling te hi I pasal yang hi ani le si a han ti a kan chung ko a hian in thlashin na tur eng mai nei mi alawanya alo te ve a ani po chuan o le kapi alo te ve bok queen chuan le queen po lo om dunin thil vel an lo soi du na an mani to ka anin du ve hle a queen chuan la chuan su chung ko lu ber ni chu alo la tum fan ni in an lo in fui phur vela li jiu po a assistant in wheelchair alo nurin jiya alo va mu a ani chuan sarti alo kawin tingai lo kala doctor ten ha dam imamo anti kha alo ti vata sarti in min kawelo ti in a assistant chu a chwa tir vata jiya la chuan o engting ka ko chuan ang che alo ti a li jiu chuan din tumin a ke chu handa tha a alamang theivak lo hi ni in tho a han tum chu theilawin jiya po chuan la tum boi lo turin le doctor te soi angin I kelama I mudrei ema wang khan thi sen alakal kwal chhalawa training nein expert te ila anga nakina I mang theile emang alo ti sok soka li jiu chuan I chuak don ti kalo sia a khonge tunang tlai towa nangma kalitum alo ti a ani chuan nya ka chung te watlo lok ka du a ka kazen khan ka ming ati chena sa ema ka va in soifia ve de wangai do na ni ti in li jiu ne na chuan I local ve du em karwalin a han ti a ani chuan keimo ka kal chuan itana za thlak mai alo ti a maseji ya chuan a za lo thu le local ve se adu thu a soya li jiu chuan ani chuan ka voi khat mu na tur ani om sia I chung te enge thil pe ka ken ta kang ti in thil pek tur vel te chu a han soi kwal vela jiya chuan ngai to in aril ruwa chuan o ama khan in nei ni khan kapa khan a mel hi a mu ve lo take ti in a ngai to a jiya te chung kwa ina chuan queen lo omin anu chu alo fak vel lua ma an lo thlen chuan queen chuan e hei u nau nu le a pasal po an lo kala ni hi oho kan mak pa chu a ke tha si lawa local har sat do nen alo ti ngal zot zota jiya chuan ngoi mak tur ti in ani po chuan in poi ka soi chuan ti pal alo ti ve nga la jiya no chuan queen chu lo chanin jiya hne na chuan chu tianga queen chong khum lo tur chuan alo ti ve boka pa ber chuan li jiu chu study room lama kan phei do nem ni hei an nu fa hian lawin kom se ti in akal nga la li jiu hne na chuan jiya chuan lungai do su I phuba kalo la don nya ti in li jiu chuan kalpa chuan phuba a alo ti ve a an liam nu chuan jiya chuan queen chu abianga zu beng chorin anu chuan jiya engthil nge tin ya in sha ta alo ti vata ani la chuan
kha ingai damdil na ka nga yang ti in queen chu a en ngara anu chuan a hma thil thleng ini nei niami kha chu keiman ti tur ka ti wang ani kha nangma ta na ti sin kani alo ti a ma se jia chuan ani chuan queen chuan nan min ko lui a tumpo kha nangma ti ti na emni a ti chuan anu chuan queen chu en watin enge soi omzia chu a ti a queen ron tong chuak watin unau nu min hwa ti chu ka sia ma se khatyang ti tur kha chuan min ngai theilawang ba ka ani nen khan kanin she chalo shim shima engtin nge ka ti tir theyang alo ti da ya anu po chuan queen soi chu ring le si in jia hne na chuan tinge a hma kha chuan imi zia moite reng nen tuna hetyang hiani om tak a han ti a min ti lom lo hle mai a ti chuan jia chuan nu engthil nge ngai to a ka chunga kha pa khan thil chalo ti ta se poi itimya lawem ni ti in chuan he nu hi keima ai I ring ti ne emni a ti a anu chuan min va za lo ve min chang zo zo su ti ya bena han tum chu queen chuan lo dangin nute keima wangin inin kar a chhia hi ka du lo ka chwa ka nge in atang hian a ti a jia hne na chuan anu chuan ika zen hi in nei lo ani ti I sharing ani lom ni khatyanga chwatir mai kha itum mem ni ti ya hawin ben le a han tum chu leju assistant khan a kut chu lo dangin ka phalna tel lowa ka nupui kutthla ki lo tum mai le a ron ti a apa po chuan anu chu lo khakin iril ru boita emni a lo ti ve a ma se nu berla chuan ka fanu ni a ka du le kut ka thla kang a lo ti ve boka ma se leju chuan nilawe tuna chuan lin chung kwa nilawin su chung ko mi ani tel to chu wang chuan kutlhon hi karem ti hau lawanya alo ti a queen ron in rolin poyati thu ron soi le in khatyanga mi ti thin rim atum lo thu le ma se jia chuan ati lo pui ti ya apu thu soin arun chunga li ju chuan I soi chu adik cha mo adik lawani vai chuan ke hi ka om mai ring mya su alo ti ve boka pa ber hne na chuan li ju chuan poi ka ti ma se zanja chu kan kil man me lo jia hi kan thla ho ma sa nge a han ti a jia pa po chuan ole ni danga le ti in film khur taka ho tur chuan alo thla ve boka an ho lam chuan kar chhunga an chuan lain jia ril runa chu a mi tuya a li ji wan alo mu chuan in thlashung lo khan iril ro to chuan chap chuak top ro o achang chuan tu ma hian kan chunga thil thleng te hi an sha thiam ngai lo ania kan chung te nu le pa ngai pon ti in lo hne ma jia chuan kalome min support la tawangin ti in adara awa nge nga li ju chuan ka ti tura lom alo te ve boka in lo thlengin li ju chu khuma alo mu a chu ti lain dressing table ma a jia chu chu in khuma awa mutle mutlo tur vela alo buaya ama kha chuan ni khoshi lawa omania tuna chuan a har thato sia mutaila apoi via wangem le ati neu newa li ju chuan enge ngai twa soi tui neyem alo ti a ani chuan guest room lama kalo wam mai do nem ni ka ti dewa a han ti a li ju chuan tinge lo ti in ani chuan ama kha chuan ni khoshi lawini omta a tuna chuan hei I lo har ve to a chuan chu lawa nangman shomi ti ka hlawa ati ta da ya li ju chuan I chunga enge mo ka tiang ti hlo wanga ni ti ro ka ke ka mang theilawa engma kala ni lawe ma se I do ni chuan kal ro ti in a han mu ta da ya jia la ain thiam lo chu tiang ani lawania ti in avapana khuma chuan le ju la le lam hoin amutlata jia chuan ani hi aril ru ka tina ni shim ti in thlashung deuh chuan le ju ti in adara awa khoi de a ingai angkha ni mya lawania chuan nangma ka ring lo chelam ni lowin ti ya asoi chu alo hoi du si lo chuan tite isoidun ti ang ti in dingin le lama pheya hantum chu li ji ron in her thut bok nen chuan a chunga chuan a thu ta wang maya jia chuan tingai lo in her thuta ati ta ringota li ji la chuan lo fiam suin apoi lo kapi in nau te nei va turin min du sia
ti po hian kan ti thei thawanya a han ti zewa jia chuan an om dan chu en vatin a sir lama a chhuk le wata aril ru chuan accident mai ani ati a li ju po lawin siam tha in jia chuan ni china ka soi gas chu ma wa mut kha ti ya han soi le chu li ju chuan chu tiang ngai lo engtin ma ka ti lawang che muro ti in amuta a zinga lo ni chuan an mutui khop maya jia chuan li ju lam hoi chuan akut mangin apum chu awa khoya lo harin ani po chuan alo lak son sak ve maya ma se ada lui zela jia chuan mangphan deuh pa in tinge iwa ui kom tak a han ti a li ju chuan o ka thu lowin I khoi sia enge a yan yang a han ti a ama ve chuan ipum ka khoi ve ma yang a ti chuan jia chuan a teu lo mai angai lo ka chi zo kang che chu tiang thil dang ngai twa su alo ti wata ani po chuan ole alo ti ve mai bok kara lo tlan mekin an na chungchang velan lo soya thok le khata an ma a meche pakhat alo lang thuta kar chu an ti ding dot an han en chan chuan miss jia I unaw nu ni lom ni ti in a khal tu chuan arun shila va chhuak vatin jia chuan mechia chu yan tia va kawin awangai saka tingi hetai om ti in a han zo ta alo hlau thong nen trap chung chuan alo kwa a in an thlen nu chuan jia chuan chhadewin a han zot li a tinge yan khata khan nangma ai lo om a han ti chuan anaw chuan queen ice cream le turin min shwaya ma se ama abauda ya alo le si lawa ka hlau le tuk u ti in alo kwa li a jia chuan chu ti a unaw nu re rupa ngai zan lo queen in shwai chuaka ama ada chu a thin rim hle a I chak don lo a ti ve ma chia I nu chia a I a to emni a han ti a ani chuan lo phata tin chu tianga ti lo thu le in a chwa san lo thu chu alo soya ma se jia chuan do soi re su ti in a thin rim chuan a bianga a beng popa anu run lang zoi ve ngalin tinge engthil nge thleng ti in queen chu arun ngai ven ve a ani la chuan nute ka ti tak yan ka shwai chhuak lo alo ti ve boka anu chuan engthil nge a han zo chuan queen la chuan za nga ya a ina changa chhuatir lo tur lo nge ni ne chu tiang thil ka ti lo alo ti ve na sa hle a jia chuan anu hne na chuan thil om sia soin anaw chu ama a queen in a hnu chhia thu le kong puya lo kalin karin a su chep thu te a han soya keima ni lo wilang engthil nge thlenga nga ati a anu po chuan engthil alo ti a queen chuan ka ti ani lo tak ka ke na ta wangin ka chuak thei lo lom alo ti ve a jia chuan dot ila soi chewa ti in a ke an tom na chu a han phela ma se alo na tak ani mel queen chuan ka soi kha ana tak alom min ring sham ru alo ti a ma se jia ve thung chuan in prepare na sa hle mai mo alo ti du lek chawa anu chuan ane na chuan chu tianga ring hlel ngot lo tur chuan alo shil ve boka jia chuan alem chan ani hi ti in anaw nge in a shil thu a han soya queen chuan ani te chu ril rukim lawani ti sharing ani lom ni I ringot thei lawang alo ti ve a ngoi mak ro alo ti thung chutia anaw ril rukim lawa han ti chu anu hne na chuan ani hi he in atang hian I chhuatir don nge kanaw hi ka kenga ka shwayang ati chuan queen chuan nute min chhuatir thei lawang omna tur ka nei nang alo ti a ange na sa hle ani po chuan jia hne na chuan chu tiang ringot ani thei nang queen hian nu le pa nei to lo ti sia a omna tur nei nang ti in tuna tan chuan inaw ekyanga omlok se thil kan chen fel ma a han ti a jia chuan ole ani chuan kanu tuna chang chuan kan unaw hi ifa kan ni to lo angin nga yang che queen hi ifanu angin pom theyang ti hian kanin kar chu to bro se a han ti meu chuan anu chuan chu tiang ringot ani theinang ati a jia kala han tu meu chuan anu chuan ngoi te yo tia kawin I soi angin queen chu ka chhuati rang ati a queen la chuan nute iti tak lo ti ro alo ti a jia chu in hela in queen ne na chuan
khatiang khan in la khongai thla ka ngai lawang ti in a chong khum li a kalsan ta nga le kweng ne na chuan jia nu chuan ike te kha doctor kan tom chatti ranga yo po chadewin thu kalo soi pui le don ya chuan in kanaya ta chuan ilo omri anga in company changpo anai zo ka ati a kutvon na da tha in a kalsana kweng po jia laka a thin rim lutuk chu mirap thak nu ila she khopang ti ina aw vaka jia chu anu in va zuin avati dinga ane na chuan inaw chuan na te anayem a in hniamem avati ani chuan a that thu lo changin kweng chu a chwa tir ma lo chuan anaw a hotir don lo thu a shila anu chuan min ring nange a lo ti jia chuan a ril ru chuan a ma khan kanu in kweng hi a rin lutuk wangin an mani pon an twara kha thil kha ka thlentir to ho lawang ati anu ne na chuan hnuah keile yan hi thi sen zom ifanu kan ni ti hi theihni lola ti in a kalsana anu po chu a in sha chhuak ve ngei tura nga yanga jia ho chu kongka a han lu cha chu kweng chuan hian lo ngakin nang heta engei ti ati nga la ani chuan nui chunga sitting room lam kok chuan an phei zui nga la chutha in an pi ber khan jia chu ilo ho to a lo ti zunga jia chuan ani hi ti in a han zo ta a pi chuan hei hi pubenzi ani ti te a han shila enge heta an lo ti a ti chuan putar chuan voina kalo kal chan chu kan thla tu te ai o lo kalin kan shu chung ko ro chun tu tura hei kweng chuan hi atel ve ani ti karon sha tir chewani li jiu ke ya akal thei ma chu akal thei kherangem ti po a shat lawa a han ti chuan jia chuan kapom lo a lo ti putara chuan in pom lo thei ani lo ti in kweng chuan po chuan pubenzi chu hetiang lama thutluk na siam the ani thu a han shila ma se jia chuan apom ngai lawang a lo ti pubenzi chuan ilo soi thei engma lo we he chung ko mi le sa po ini lo a lo ti kweng chuan ni li jiu akal the ni ngut lo chuan nangman a fai pa ya nga yang ma se chutyang tu tur po in adin munin azir ri si lawa a lo ti jia chu a thin rim hle api in lo dang shamin tuna tan chuan an soi anga ompho turin le kweng chuan po an ina chuan a lo cheng ve ri anga ani second floor a omin nangni third floor a inom don thawa a nok lo tura nga yang chu lawa security ka da do na laure re su a han ti ani po chuan ka hlau ma se a han ti api chuan lunga lo tur chuan lo hnem ve kweng chuan le putar hne na chuan pi ber chuan nangni po le to ru in ti tur om to lo ka thla chhuak lo ma yang che a han ti fak putara chu thin rim dewina chhuaka kweng chuan la chuan Miss Lin naktu ka kanin mudon nia a han ti jia chuan min belo khan kal ro alo ti du lek chawa api chuan lungai mia su ka om chung chu hlo tur om lawania chuan thamang dewin omla ati jia po chuan ole lo ti in room kan then tir do nem ni heta riak vela a han ti chuan lo du lowin a ho tur thu a shela jia chuan an room lampanin pona security loading te hne na chuan uluk taka an na thok turin le kweng chuan alo in son lu don thu shilin an room a chuan an mani lo tu ma an lut turani lo ti in a shila ti chuan room a an lut nga la le jiu chuan I lo thleng to I u naw nu a han ti man che jia chu khuma lon nga lin asam chon na ti tla in naw te kan siam wa ta nga ya ni zat ani po in lo fo bled ve ti chuan in bo chung chuan anin kiss deuh bora li jiu chuan engwanga chu tianga ron che mai nge ani thu te a zota a sira amut nu chuan jia chuan a ma an thil soi ho te kha a han shil chhong ve ma se kwing chuan su chung ko ro khom tu kan ti dei ta atel te chu ama lo ro man na vekhi alo ni jia po chuan ani chuan plan ni lo nei vek ti na anya chuan enge ni china isoi ka u naw nu chung chang kha a han ti le hnu
li jiu chuan o I unaw nu ni chin khan alo kala I si lawa lo ngak tur chein ka tia ti in ta son ka chutir to pa a han ti chu a han hoya a unaw nu chu nui ver hian alo chu a jia zaklu tuk chuan li jiu chu nem mu popin blanket chuan a khu a unaw nu nen lam chu a han hoya a naw chuan ni chin khan inin fo pa dule ngai na zong te cha fo tur I ti sia ani kha I du em ni alo ti ver vera ani po chuan du lo ti in li jiu la chu alo nui ver boka jia chuan anaw ne na chuan atlai to sia yan vamu to la I chawang a han ti a le ti in a thawa mangcha ule ti in chwa san zui ta bok a chwa nu chuan jia chuan li jiu ne na chuan tu na thil thleng te kha thei ngil da yang che a han ti ringota ani la chuan lo fiamin engzok mo min fo khange min du thu in soi kha alo ti vela jia zaklu tuk chuan engma ka she thei lo ti a thawin baju ma atlan ru da ya mirror ma a dinga in enin ani kha ka du tak don ni in alang ati a zing lo ni injia chuan chauka a engemo alo ti a kwing chuan lo langin ole miss lin chu awa thau ma ve ti ron kal na yin I pasal chu a zeivak lo ani mo ati a jia chuan ngoi mak ro ti in kal suna han tuma lo ti dingin kwing chuan a ngonga a han re ka kya nga ron le la itan anwam zo kang nakin loka su chung kwa hi ka kuta a do na chu lawa kha I pasal ro ban lawin a pek theilo nom na ka peyang che tia fo a han tum chu do kharon langin kwing chuan chu aron khik son lop maya chwa ta pet lu a kalson rang ro at ti zui bok jia chu I cha em a han ti a ani chuan lom thu lo soin ma se do chuan ati turani thu le li jiwin ti tura ati thu a han shela li jiu poron in nor chwakin do chuan awa pui ngal wata jia ne na chuan nai ne yem a han ti a ani chuan lu lo thingin li jiu chuan lo ngak sham ro a thil ti man hi ka pe khopang ati a sin ron in thlakin party na ni om tak hi aron langa pubenzi khan thu lo puangin mi pui local te ne na chuan kwing chuan su chung ko ro chun thei tu ni thu le ama le gu fang fei te in nei contract an lom na a an local su an lom thu te a han soya mi pui po ku tan lo beng sap a chu mai ba ka putera chuan su chung ko lu bera kwing chuan chu an ra thu puangin li jiu chan pual ani na in ani chu ake mang thei to don lawa ti in ani na ata atlak thu a han soya mi puite chuan makan lo ti li a pi ber chuan enge kali jiwa a thi po ni lawa chutiang ani thei lawa kapom ngai lawang a lo ti ve tlata putera chuan lo soi sel su thu dikani chu kan soi doctor te pon an soi kha ake hian mala pan don lo ti a han ti a Queen chuan ngai po chuan adik thu aron soya ma se thok le khata le jiu oron langin tuin nge ka kal thei to ngai don lo ti in le jiu le jia te churon lutin le jiu po ake nge yaron kalin alo dam fel to hi alo ni mi te chuan makan lo ti hle a alo dam to ani mel an lo ti sap pa Queen chuan ma avadingin ani po chuan alo hlau hle a li jiu chutia aron kal thei tamai chu nang hianem ni a han ti chuan kwing chuan a teulo idam le chu avalom omve alo ti wata jia chuan ilom tak zet mo dam lo se I du zo ka ni lom ni lo ti in ilom tak ani chuan han fia te ati a kwing chuan an pe a box chu wala in a han pe a ti chuan li jiu po chuan mi puilam hoin ole in zawa in lo ngai thla ula tuna chuan kadam chale to a kan chung ko tan na ka thok thei to anga chuan director na ka ron chun zon le to ang rem ti lo kan omem shareholders te zinga a han ti chuan an om lo ani nge yang ku tan beng sapa gu feng fei khan li jiu churun wanin li jiu I lo dam le chu ka van lom ve a han ti a li jiu chuan a kut chu lo ti tla in feng fei chuan lom mil vak lo hian
ama po in kan lawin ko ve to a khatia nga in shelo anga om kher kha anga yem ni a han ti a ma se ani chuan tun manun soi chu angai lawang lo ti in mi te ma a chuan tun ma in feng fei nen hian chan chin kan lo nei to ani mai the ma se tu na chuan kwing chuan nu pui hwa la ni a chuan ke chuan nu pui ka nei ani ti in jia ku ta chuan a thil ken chu a han pe a jia hian kadam lo lai chang min en kola tuna ka nupui ani a ama bak hi nupui ka nei lo we ti in mi pui ma a chuan han puanga chun zom zelin ti chuan kadam lowa ni khwa ka sha lo lai khan kan chung ko a har sat na tam taka thlenga a thlen tir tu po ka sheve ka ni ti in thil dik lo te hi kan en fi anga a han ti a thu a han soi chu jia chuan lo en rangin mel tha lo ti hle a mi pui ho la chuan ole a thin rimani so an lo ti a an lo soi ho ve a kwing chuan ama ti ani ti a shat ke rawang chuan tu ma shat lo kal sona han tu ma seli je chuan kaudingin nangma ti ani ti ka sia adik rengem a han ti a ani la chuan kawan sha thiam lo ve a lo ti ve la ma se hlau thongin jia chunga ka thil lo ti te ani chuan ngaidam ka di lang a han ti a li jiu chuan thin rim deuh chuan a han vi na a hlau zui hle a ngaidam di la ani chuan ngaidami du mo ani hian angai dam du kher che angem ma se kan chung ko dani shat kha poi ti zelan tirnan mi zong zong mit muwa ching chiro le nge ithi lo ti te kha kapawng vek zok don a han te chuan she tak chuan banglam hoi chuan awa ching chi a li jiu chuan midang hne na chuan until ti te chun zom turin a han shil hloma a hnu deuh chuan feng fei khan li jiu ama om chu lo bia in ama ala du reng thu vel te chu alo soi lua ma chutia anom chu jia chuan alo mu ve a an pe atang chuan li jiu la chuan feng fei thil soi chu enga tan ma ti lowin kalsuna han tu ma jia va mu in ava pana enge ni ta ti in ava ngai ven vata ani chuan engma ani lo I buai ni mel alo ti a feng fei po lo phein jia ne na chuan li jiu nen hian hun rei takan lo in sheve to a eng emu soi tur kan nei ya I lo vakal sun do nem ni a han ti chuan jia chuan zam ho lo hian kal sun tura min ti theina engma I nei lo we li jiu hi isha tangin ka pasla ni ti kha ka shil li ang che alo ti ve a feng fei chuan Miss Lin chan angin alom kanin kom alo ti ve boka ma se jia chuan a dan vel chu chan anga in kom mai anni lo mel ti vel soin akal ta da ya li jiwan han zui tur chu feng fei chuan lo chela han tu ma chu angai thu a han shila api la chuan kal ro hei in pui kom tur ka nei to a alo ti zung zunga jia ne na chuan feng fei nen khan kanin kara engma lawanya nakina chipchiarin kala shil fi angche ti in akal nga la api po chuan jia ne na chuan lungai me lo turin le ani ang me cha kha chu mawatan ka du re lo alo ti ve boka li jiu in han thlen chuan an room chu lo ruakin jia lo chu anom pui ne na khonge a han ti a ani chuan guest room lama a in son thu lo shila avakal tangal kongka han hong chu jia chuan kongkai ki ngai lo em ni ti in lo hau nga la ani chuan nu pa kan nia chu tiang ngai lo ti in tinge room da ngai a han ti a jia chuan lo soi chanin kan dan hi soi felanga ya ni nang po I lo tha chuak to wa a han ti a li jiu chuan I soi dan chu in chini du ti na em ni ti in ava bo a ke chuan ka du hau lo ti in anin chen don lo thu chu a shila an room lama in son tur chuan han thlem ngia la ma se jia chuan lo du tlat lo beidong chuan a chwa san ve maya li jiu chuan an khuma chuan ama chuan han mu in mut thila tum china a thei ngang lo jianga chuan ava in thola jia la engma shelawin alo kwa vel mai maya zinga lo ni chuan jia chu a han hara abula li jiu lo mu ve renga mu chuan makati hle a ingtin nge ka shat mi lo wa lo mu thei ati a en wang wanga
amit multe chu avase chave mi pamit mulpo a anglo ti in a han khoya le ju poron harin nalivati omve alo ti chhuaka jia chuan tinge ron mutve ringota a han ti a ani chuan kanupui bul lawa chuan kamu hil theilawani ti in a han chhai zui le a jia chu zakin a thaule ta dai yan lo langin eitur hi alo siama aku ta zai pal hlau mai do kharun tlan vatin tinge aron ti a aku ta zai thu alo shila do chuan tinge vim khurtura sin ti in bandage phorin aku chu atwam saka chuti akun lai chu yan chuan a bhyanga aron kis kewa a hne na chuan ka unau nu chuan imidu te chia ifop turani atia unau pa do hi ka du ani atia ani la aham haina samai si a hne na chuan unau pa mindu ve em a han ti a ani chuan o alo ti a ani chuan ka bianga min fop vela alo ti a ani chuan a bianga ni lo kwai herin a moya chuan a case ta zoka jia te an lo chok chuan ron mu in a file ken te chu a thlawa chu miria chuan do te chuan an lam chu an hoya yan chu a du tak thu a soi zui ngal bok li chu chuan jia chu rang deuin pon lama a kai chuak zui ngal kar chu thin rim deuh chuan jia chuan panin a han luta li chu chu hau ngal mol mola chuan ishat kha yan hi a taksa chu puitling ma se a ril ru chu kumsom mi anglek ani a han ti chuan li chu chuan lunga su do hi mi thatak ani ti ka chianga lom alo ti ve a jia po chuan chu tianga a han ti taka chuan ani chuan ama in bel nu te alo nei tu em ati a li chu chuan ka sha china chuan la nei lo alo ti vata jia chuan yan hian na bel nu hlui vel te wanga boina anei ka du lawani ani lo chuan keiman ka ching felang kan na savia wang ati ngal mul mula company a chuan meeting an lo neya an project chungchang vela queen chuan a thil run chhop chhuat chu a han chhuwa a jia chuan hei chu ka project siama sin alo ti a queen chuan a ruk sakani du mel hle mai meeting member ho po chuan tinge lo ti in jia zok chu an ring lo ti a li ji ron chung chhuakin chu thil chu an chui chan tur thu le adik lo zok chu na taka sheman ni ang ti in thin rim mel deuh chuan meeting a zawi ti in a chhuak nga la midang ho po chu an chhuak sap sapa queen chan ne na chuan jia chu kalin ani la chuan I chak lo na hi pom mai ro alo ti a jia chuan a thil ti tur lo chang reng tur ti in akal ve ngal queen chuan thin rim deuhin akar chu apana mi tu emokolin atana thil ti turin le poisa adu angza ta pek tur thu a shila le jiu chu na lo la thokin ado kan le lama jia in lo ngakin alo mu thu a vapanin akko chu avasin tira jia ron harin izo to emni a han ti chuan le jiu chuan na ala tam thu le ho ma sa tura adu thu shilin ka thla don che emni a han ti a angai lo alo ti a li jiu chuan ani chuan do kan ko langa aron lamang che a han ti po chuan angai lo thu le ama po a ho thei thu shilin anyal tlata li jiu chuan zana tlai to a nangma chuan ka ngai twa che alom a han ti po chuan a hlo om lo thu le taxi kala do na lom alo ti ve tlata ti chuan ani le ti in achala chuan fo sakin akal tir thei ta sham ji tuma ma se run nang chingin nim hlum chuan aka a hup nga la arun harle chuan mun ram to hian alo oma sofa pakhat lo omin ta chuan alo mu hi ni in a har vele chuan aman tu pa chu chwa turin a han ti a ani la chuan ngoi mak tur ti in alo vo vela jia chuan poisai duani chuan ka peyang che ka chung te min kol tir la a han ti a ani chuan ole ani chuan ti in video a han la a jia chuan nu pa tu emo in min kit na pa min lo pui va tru a ti a chu video chu li jiu chu mi swal pa chuan a thona alo mu chuan kol vatin jia chu tin lo tur ti in engei du a han ti a miswal pa chuan million som a khesin khoya emuda tur chuan a shila li jiu chuan
ama chong ka ngai thadu ani a han ti chuan jia chuan lo chan va tur chuan a han ti a kol chu ada ngal da ya kwing chuan hne na changa kol dong le in iti fel to em alo ti a hne na chuan kan lo thleng chep pe tura ka ti che khalo pe to ro ti in ko la da a chu pa chuan dam doi enge mo hi a ei lui ti ra li ju hne na changa kol dong le in poisa te chu ada to thu shilin anom na chu a han zo ta kwing chuan porun thleng in miswal pa chuan jia chuan thua oi du lo wanga kutalo thak thu le a in sum thengang lo thu lo soin poisa chu a han ti a kwing chuan chuan lungai su ka pe em emang che ti in chu pa chu akal ta ngal jia chu zuk na in ani la chu adam doi ewang khan a omanuam lo hle maya kwing chuan chuan I taksa chu alum hle mai kalau ti re sakang che tia swala hantum chu alo chang ve a chutia anom ve lai chuan li chiu poron thleng hlolin kwing chuan chu aron soi sa a yan lo chang deuh pong ponga jia chuan alo kawa wang chuan khoi chun zum lowin alam panakal chuan akutan phuarna te chu a phel saka chutia anin ngai saklai chuan kwing chuan thingla in li chiu chu ron wa ka tuma ma se jia chuan lo dang hlau maya ni khoshi lowina ompha li chiu thinrim chuan kwing chuan chu the thal topin a chem teken mang chuan a vit ta soka jia chu man mo taka pomin atlan pui ta ngal hospital an panna a chuan kara chuangin man mo turin a han ti thina an driver chuan a thei anga chaka atlan to thu chu alo shil jia la chuan adam doi ei kharuin a taksa sa le za chu li jiu chu a chul vel roi ya du tok turin han ti ma se tinge iwa ui kom ve ti ya cha moya tum si chu li jiu chuan ti wak ngai na shelawin a dole ta top arun harle chuan hospital khuma lo mu in amazan na a omdan kha angai to chhuaka li jiu shat lawa chho a han tum chu arun har si a khonge kalituma arun ti a jia chuan nizan kha minchan chho awangin kalome a ti a li jiu chu khuma wa chu phein itan chuan engpo ka ti ang ti in ama chu a mangai thu te a shela jia chuan min mangai mo alo ti a ani chuan o mangai te reng mai ti in ama car accident ato chan po kha ama an kidnap ani ti an shilwang ni in chan lo tum na lama alo accident hi ni in jia chuan mindu awangin kalome ti in anin kwa a li jiu chuan lom thu sei ngai lo I pasal kanya ti in ami tuite chu ashuk saka anin foble tangi nge hospital atang an lo chhuak don to a li jiwan ko la dona wang chuan min lo ngak lok ro ti in akal sana chutia a nga lai chuan chu hospital a chuan kwing chuan khalo om ve ni in kwing chuan alo kana wheelchair lo norin kwing chuan a fa pai thu lo shila chu naute chu pai tlang nge du thu lo shilin alo nge na kwing chuan ole I du in tiro alo ti ve boka lim tak chuan kwing po chu a oma jia chuan an thil soi chu lo shevekin a hun kal to te chu angai to chhuaka hun kal to ron langin jia chu araya room pakhata lo kal khumin chwa alo nge na kwing chuan alo te do da hle ni in anun masa a chuan anaw pai lai chu tui in turte a pedu lawa a dil po chuan ma se anu chuan a in lui tir le a jia chuan kaltir sham turin a nge na a thisen te a chuak hial ni khoshil lowina oma aron har chhuat chuan anaw te chu an lo ti tlani in kwing chuan inaw te chu a om to law doctor ten an pai to I chhul nen alo ti a ril ru chu an na hle tun hun lo lang le in jia chuan ole khatyang khan ka chunga iti a kanaw te iti hluma chu mai ba ka adang pai thei to lo tur hialin min siam kha ania I she ve don khop mai alo ti a chutia a en lai chuan li chiu po lo le tin tinge thil dik lo omem ni alo ti nga la I khura ni kha ti in a ko thak chu asin tir ngal bok jia po chuan voti ti ang alo ti ve na in nangma ilum chuan kalumani mai alo ti a kwing te pani kal chu a en liama an kal liam nu chuan jia chuan serious deuh hian li jiu ne na chuan kanin kar hi ti in
engeng emo a soipuya tuna ka ti tum hi a hlo om do na wangin ka kia nga om lo la ita na hi mang a han ti chuan li jiu chuan chu tiang tur ni lawe ti in min du em a han ti a jia chuan a du thu lo shila chu vele ani chuan engpo ti ila apoi lo ikia nga ka ding ve tlat bokang ka pui se lang che a ti a jia lom lu tuk chuan na vakwa a kwing chuan po ina lo le to in anu le kwing chu akia nga an lo oma ama chu indim turin an lo ti a anu chuan kwing chu tia lo la om reng chu a min lawa nang hi enge hetai la ti reng hoda che a ti chuan ani chuan a fa pa fa a pai thu a shil mai chu a chong hle a titlatur chuan lo ti a ma se a du lo thu lo shil ve a kwing chuan lo va hola kanu hi lo min ka tum do nia ti in akal ti ra akal nu chuan an nu fa chuan in bia in kwing chu a du tak tak lo thu te shilin anu nen chuan an rel chia ma se tuna chuan man changkai alanga ya ti in nakina a chu lo huna ka pai bo mayang ti in alo nem ve a sin ron in thakin fang fei kha arun langa company a li ju mutumin a local ni in avaluta receptionist a chuan li ju office a shwai tur ti in amma ka kol to e ati a an shwai ve mai loading nula pani chuan an chung chang chu lo soi chhun zomin an soi tui hle a anin ngai zong an yang ti velten dokan chu tu emo hian ron kik karin an han hoi chu jia ani ti an han mu a an thil soi chu anin chhir ngal hle an hne na chuan a deliver chu dilin an pi a feng fei kal yam tur chu a mu boka an pek nu chuan akal ve ngal elevator lu chuan thin rim deuin hnuah lo kal don wang kha ani mo zinga po office kha akal ma ti in a thin rim ve hle a nang mi kholo pa ti in a aude skala pe lo wang mai ti in kakalange ti le kala rwal nga la feng fei le li jiu chu elevator a chuan lutin me che thin che deuh i du si lawa ti velin li jiu chu alo ti a engtin ma chuan a chang lem lo receptionist ma kha zuklengin feng fei chuan lunch chu kan ei do nem ni a han ti a ani chuan ka man lo ti in receptionist ne na chuan kan company danin sha anga dan angin company mi lo mi dang lu phalani lo ti alut le nga la feng fei chuan thin rim deuh hian te shepa khanu wang khan tyang hian min ti ania ati a jia chu meeting tu emone nan lo ne ya li jiu chu ron lutin chu pa hne na chuan miss lin hi biak anga ya nakina insoi le donia ti in chuak tur chuan ati a ma se jia chuan angai lo alo ti ve tlata zai zir chuan chuak tur ra ati le wang chuan chu pa po chu a chuak tange nge li jiu chuan jia chu i room chu thil thur rim anam tlat ati a ani la chuan hnim kwalin ka van shelo ve alo ti a ka soi omza chu thik na rimania ka ti ati chuan jia chu ding vatin a teu lo alo ti a li jiu chuan i thi ka ni ti ro ani kha ati a ani chuan thik na chan tur ka nei hleinem alo ti chuan dokana nemin engenge mo an soya li jiu chuan ani wang khan ani em ka ruma po ilo mu du lo ati vela pomin an pe a sofa a chuan a han bo beta ani em ati a jia chuan ani kha ibel nu hlui ani a nula mai ani si lawa alo ti ve bok ma se li jiu chuan enga tan ma ka ti hleinem ati a lo lom ve deuh to in a han nu ya li jiu chuan va fo a han tum chuan lo dangin office ani hi alo ti a ma se li jiu chuan a hnim om dai zo kang chu ti in anin fop ta bok chutia anom dun lai chuan office kongka chu an lo ki ka topin an chu tha a li jiu chuan tunge a han ti chuan do khan ron hongin an bom tur lo pe ni in man mo dewin kal le nga la jia chuan eng tur nge alo ti wata ani chuan kweng chuan nu pian cham lo om tur a thil pek tur ani hi ti in kan kal ve nga ya ma se nang chuan tu vak ma i shedon lawa i du lo chuan ni kal lo thiania ati a ma se lo rem ti in a kal ve tur thu in lo changa
birthday an lom ni lo ni in party na chuan kormoi takha in an kala an nu pa chuan mi te chuan an lo ena anin me thu te soin an chung chang hlir chuan room chung chu a khata queen chuan an pi atanga lo enin a lo thik ru hle a an ni la chu nu patuak thar in mangai takan ni si a li jiu chuan I phe ko ka sang si a I ke na ang lova chula poimo om chuan kalau ka wang che ti in ani po chuan poi ti lo thu soi na kal nga meu chuan in som thailo in jia chuan na beng popa chhuata chuan na tlu ngal mi te chu an lo kal khoma thil thleng wang chuan queen la chuan lem lo changin a chap zuya jia ne na chuan khongai dilin ina let le phal sham tur te chuan a han nge na kanu te I dam lo ti ka sha a ama ka mu min phal sak sham ro a han ti a mi te chuan jia chu diklo zo ka ngain makan ti hle a su chung ko mawatan po alak lak lowe an lo ti thul ma se jia chuan zam map lo hian queen chungoi makro thu dik ka soido nem ni ti in queen chuan nen kanin ngai zon la in irun thla zepa chuan tu na midang ne na hlim taka kanom chu mu thei lowin ti chhia ti tum li a izak lo hle mai a lo ti ve a chutia an rik deuh nak lai chuan queen chuan chu ron thlengin jia hne na chuan du tok turin le an chung ko hun poimo ani a ti chhelo turin a lo ti ve a in hnalin li jiu po a ron langa queen chuan chu a ron chang ve a jia thawang ho chuan chutia an boi lai chuan feng fei kha a ron langa jia chuan rem changa lo la in o engtin nge in fa tur hi ni don thlathum lai ani to ami kha ti in queen chuan chu a han zo ta feng fei chuan engen soi om sia a han ti chuan jia chuan he I she to emo kalautia queen hian he I pasal ni mai tur fa hi apaya lom ati chuan queen chu abenga queen chuan la chuan ka in soi fa thei ti in lo shil ve boka feng fei chuan in lo makle mai ti in queen chuan chu an khum waka ani la chuan queen chu chhuata anem tu a feng fei ne na chuan ngai dam dilin hei chu nang nen kanin ton ma mian ya ka ti tlak ti rang ati cha chuan queen chuan nilo kan fa hi kan humang iti kha alo ti a queen chuan nu ron kalin abia nga ron beng chwa ya ngoi mak tur ti in feng fei chu thleman tuma chuti la yin jia te nu pa chuan an lo en ve renga feng fei chuan a han mu chuan a ril ru chuan a ma khan local san lo wilang chuan tundin mun hi ka tong lo tur ati ve boka an hne na chuan hetiang fashion hi nei ka du lo ve ati mau mai si a ati tlange turani ati a queen la chuan chutiang thil ti lo tur chuan alo ngen ve boka ma se queen chuan nu chuan security te kawin a shwai chwa tira ti chuan party chu an chin chu ani ta der mai queen chuan jia nu va mu in a puina avadil cham maya a company a share nei 10% chumin pela chuan queen po in min nei du mayang ti te na han nge na ma se ani chuan pui cha chu ka du ma se ka thailo ani ka share te chu ka fanu te in nei huna ka da chatania lo ti in ini na shetella mi hausai nei thailo ani ti hi I nei ani po in I hlim chuang lawang ati a queen chu a thin rim hle a chu tianga nga a han ti chu engtin nge ka hlim le hlim lo turi shot lok thei chuan ifanu angin min enan lom ni hetiang hian ka chunga itile si do na mo I makle mai ti in a chong khum le ta zeka akal ta dai jia nu chu a re ro na hle a chu tianga a han ti chu heart attack a nei pha hial bok queen chuan chu lo mu in ani la chu doctor nen lo kalin anau te chu ti tlak tir lo tum hi ni in ma se lo ngen le chiamin ti tlak ka du lo thu te alo shila if ma saber turania chuan naute hi mi pa po ani mai theya sin nu tei pon mi pa chu adu em kha te ti in a real ru chu ni a han tuma ma se ani chuan lo du to reng si law chutia an boi ve lai chuan jia te nu pa po lo thlengin queen ne na chuan ke po kum som parat ka ni lai khan ka fa min ti tlak sak ani lom ni a ron ti a queen chuan a fa ani ti sha in queen chu beng tu popin thu ni ka ni em a han ti a jia chuan queen chu ron nei ve in abia nga a ron beng ve pop maya queen chuan
Cụt mình thạc cả mùa, các thầy về thao anh ya thì ya bên về hẳn tùm chuan, li chiêu chuan lâu đăng in, tùm bói đủ sụ ở lâu tì a, gia chuan. Nang ma wang hian kan nu in heart attack anaya ni zan zan khwa in ama chan nan hun kan manga sin ti in a han how ship maya ani la chuan a phu tok che ani chu enge ka thil do min pek lo nang ma le I u naw nu mol tak tan a ti tatani kha alo ti chuan beng le popin nang mi swal nu kan nu chu chachwak le lo se I laka hian ka ti tur ka soilok theilo a ti a thin rim hle Queen chuan doctor nena chuan damdoi chu pero le ti in a shila aron la a Queen chuan ka du lo ti in chhuata a ti tlak saka ma se Queen chuan a nena ka fa hi hetyang mi moi atanga piang tur hian ka du hleinem ke hian feng fei chia kha nei ka du ani ti in damdoi chu pek lui tumin a han chara ei lui tir tum chuan a han beya ma se alo du lo wang chuan chhuata anam tu chor mai Queen ka pachang chuan thi senaron chhuaka sheomati mel hle a chuti ralin jia chuan a hun kal to a athil ton te chu a she chhuak ve war buk jia omnuam lo chu li jiu chuan lo mu vatin alo ngai vena tinge I omanuam lo bem ni ti in a hopui ta da ya inan thleng chu jia chuan li jiu nena kan thil ti kha anun rong ti chu ka sia chuti rualin keipo kanun rong ti ka sia ma se nau te eng mala shelo khatianga ti kha chu adik lo ti em ati chuan ani po a fel bik lo ti in lo soya a fop zui ta bok jia chuan ka thil ti tur te hi ka len ma lo chu chatta ka kanun the hi ka ring si lawa itana shom hi ka hlawani ati chuan li jiu chuan ami tui lo shuk sakin alo ne ma itan ka omrengang ti in ani po chuan kha mishing khan ka mangai te ati nat lo chuan a chani mai alo ti ve a anin kwa zui ta bok company lam lo lang le in meeting an lo nei me ka ama a an project te po kha lo soi le in jia chuan a ban tur thu lo soi boka Queen chuan chutyang tu da ban po anga yem ni alo ti ve a ma se jia chuan kan chung ko company ka pai ne en kol lin company hi a hrisel na wangin a khoi chun zom thei don lawa keima kuta da ani dona nakin loka chu vele su company lam nen po in zom na kan siam ka be sei ti in a han shil hloma makan lo ti in a chong hlom hle maya ti chuan an meeting zo chu meeting member te chuan an soi ho nak naka an chwa pa chuan Queen chuan po thin rim dewa chhuakin elevator bula mi tu emo phone call la bia in a puina amamo thu chu a shil le zewa jia tele achung te chuan chhluian lo kil ho meka anu po ai thiam lo mel hle jia chuan I thato tak takem ti te in lo zot ve boka ani point a that thu lo shil ve a jia chuan Queen wang khan ireu ru ti ha to lo la ka du ani a han ti chuan anu chuan sheo malati thu le a tet lai changa lo en ko thatok lo wanga te pu in ala twar ve hle a apa chuan du tok tur lo shilin kan khwa a engeng emoti turin ka kal dona jia nang pon min lo zui vela a chakho pang a ti chuan ole alo ti a li jiu chuan ke pon ka lo zui yang cheu a ti chuan nu ber chuan a chu lo thu lo shil ve bok ti chuan parking lama chuan lo omin an lo chhuak tur chu li jiu chuan a kar zo keng turin le do chu khal tur chuan a ti a ti chuan in thla in anin khal chhuak ta bok an han tan chuan jia chuan anu hne na chuan khoi kan kal don hei kan kal na tur lamani emni ati chuan ani chuan inu te thi chamani a kan vatlo masa anga ati chuan ngai to chhuakin ama khan anu le apa te kha anu te thi chama an kal khan car accident wangin an boral kha ani a kha wang khan a hlau thong hle maya do chu kong sirading tur chuan ati a an din nu chuan lo chhuak turin ati a tinge an ti chuan ani chuan kar hian chen lo na anayin ka sia ti in do chu chek turin a shila ma se a chek nu po chuan fel lo na engma omlo alo ti ve box si chu a ril ru chuan makati hle a
chuti rualin a han ngai to a li chiu khan anu te kar zok a khaldon si a an mani chu hlo oma an oma angai taboka do chu an lo kol ve che a li chiu ni in ani po chuan yan chu kara chuti rin ka u naw nu ka hmudu ti in alo ngen chu ni in an lampan chuan anin khal chhuaka a kolan han pik chuan an local ve mai tur thu a han soya jia chuan li jiu hne na chuan kar chu khal lo turin le thil dik lo a omani ti a soi chuan a break a fail ti a shenga la yan po a hlau chu a lo out chiama kol chu a in kat ngal chutia lo thon om dewa anom chu nu berin lo zo lowin heart attack a lo nei le a apa chuan lo bai pui chu an pan wata jia chuan do hne na anu te chu hospital lama local pui turin le ama chuan li jiu te awangai ven tur thu a shila an tlan chuak ta bok jia po chuan taxi chu pharin atlan ve ngala li jiu te kalna lam ni ya a sha ta chuan atlan zela an ma a chuan car accident li jiu te ni nge ya arina wang chuan a hlau thongin a ril ru an a hle a rong pahnih hi an lo zon boka chhuata chuan a thu hnoka thole in ruang lampana kala han tum chuan li jiu chuan a hnunga tang ron pom betin chutia a han mu chu alom hle a eng thil nge tia a zo chuan li jiu chuan an car brake a fail thu le ma se ani chuan brake fail te chu engma ani lo ti dan ka sha lom ti in a lo changa do message dongin anu po a har thu a ron soya hospital a chuan anu chu an lo kana anu chuan a that to thu te a lo soya li jiu po chu a ma a lo che dan ve le ama le jia in kar ti chhiat lo tuma wang te khan ngai dama handi la anin ngai tlang to hle pa ber chuan car brake fail kha engtin nge ati chuan li jiu chuan ati to an sha thu le kwing chuan ani thu soin ama a accident na an buan ne nain an thu le ama nge ni thu chu a han soi chu makan lo ti hle maya engwanga chu tianga ti tum nge ni an han zo chuan li jiu chuan in company jia hne na in hlan don ti asha a kha wang khan inin hlan fel ma nang ma ni ti hlum chewa tumani ti in a shat ang chu a han shil hloma jia po a thin rim hle maya li jiu chuan a chen fel tur thu a shil hlom bok nu ber chu dam va tur chuan do chuan lo ti ve boka ani po in I fel hle mai nang po ti in do mark po chu a tha hle Queen chuan le anu po lo om donin ko la donga an thil ti an shet to ani ti vel chu an lo shila a hlau thong hle anu po chuan lo shat pui vek ni in chu tia man chu an ni mai tur chu an hlau to hle maya chu takara queen khan a ron ko la ani po chuan eng tin ni mo alo sha a an plan na ai nam hnoi wang chuan a hlau thong chuan queen chuan chu pui turin alo bia hi alo ni hotela khan lo omro ka lo kalang kan soi chadon nia ati a anu nen chuan in bele in anti dan tur velan soya anu chuan kan thil tum hi sha an manglawa tun hi kan chhuak the ni chuan a fel duak mayang alo ti ve bok do po chuan a me sha tha te ne na chang ko lo dongin king chuan te pahni anin hmu na turan sha te an lo shila media te kal tur chuan an lo ro man boka an ni ho chu man chwa an ni chep to wang chuan an hlim hlom hle Queen John po chuan hotel chu lo thleng ve in Queen nen chuan anin hmu a Queen chuan a lo thon thu te shilin ramdanga thon tur chuan a nge na ma se Queen John ve thung chuan nilowe ti in a plan a shila an thil ti te chu Queen chuan ama ti vek anga soya chuan nakina ama chuan kalo la chhuak le ang che chuan kanin neyanga tiya han thlem chuan Queen chuan lo du bik hau lawin ka unang nu ang mai khan ka mol lawanya ti in a lo du bik chak lawa chutia anin biak lai chuan an ruma chuan media te an local huk maya an ran man chiang hle mai zo na vel te an han so ta anu rei lo te ya police te an lo thleng ve che a Queen chuan lo tham tumin ka ti engma om lo Queen ti ve ka ni poisa in thun ni pon ka nei in du zat ati a an ni la chuan enga ma an ngai lo thu soin an man ta a an chwa pui don lai tak chuan jia le li jiu lo lang ve che in an ni chuan heng thil hi nangma ni ro man ani ti ro
an han ti chuan ani thu le an swal man an hmu thu te an lo hrila ti chuan an hrai ta da ya an pahnih chuan Jia te chen na alo langa ama chuan engemaw hi alo ziak meka a hnunga tangli chiron kalin aron ti puya an zo chuan Jia chuan a hnena enge thuthar te a omem ati chuan li jiu chuan queen chuan chu thil ti sang sang tol tha tum kitnap le pong swal chungchang vela thi tura ti ani a ti in queen ve thung chu a ril rulam chiang lawin mental hospital a om mek ti vela shila ani chuan ril rulam boy na mo awa oi lo ve alo ti chuan li jiu chuan ani tak tak thu le a chui chan thu te apa po khan lo ve tho thu te chu a shila mental hospital lama Jia le anu chu lo vakalin queen chu an ena arum pon na chang chuan alo na sa hle maya an rin ai chuan a chungchang vel te chu Jia chuan shilin an car chi swal chungchanga po khan queen chu ati tu ni in an ma ni chu tha atumani ti vel te chu a shil ta veka anu po chuan rap thla ka ti hle ai queen chuan an omani ti lo mu in tu verbula ron tlan phein an hne na chuan chan pui ron di la a om dan chu apa ngai lo hul hwal ti alang chiang hle bok Jia nu chuan en theilawin akal sana doctor chuan a hnunga chang chuan te sar ron manin khuma ada le ta a chungchang vel chu Jia hne na chuan doctor chuan aron shila engte rengi omang ti vel te a han zo ta Jia chuan a rei the angber om tur a du thu le an hospital chu an lin company in aron pui tur thu te a shila doctor po chuan a thei to pa rei a om tir tur thu chu a shil Jia te chen na a chuan queen chuan nu le pa lo lengin Jia chuan va mu a an hne na chuan engei du ati chuan queen chuan nu chuan a that han chwa derin tlon deuh ten a han bia a mase ani chuan alo du hau lo chutianga a han ti vel chu ti chuan an kal chan tak soin a papa queen chuan chu an nei chu ni thu le an bu na te chu nu doctor chuan a han nge na mase Jia chuan a theilo tur thu le a ti swalman chu a twar nge ngei tur ani alo ti bo si a queen chuan nu po chu a thin rim to hle maya Jia ding chu a han nema mase li jiu ron langin alo danga a hne na chuan I tha em ti in a so ta tinge khatianga iti tir do mai ma ta che ati a ti chuan aman a chen fel tur thu soin an hne na chuan an ina om tura adu lo thu te a soya queen chuan pa po churon in rolin a fapa chu tianga chan mai an du lo thu te a han soya ma se li jiu chuan a thuruk lo sha in queen chuan pa hne na chuan ibel nu in phirfa anei ti kalo sha a ati chuan anu pui chu alo saphat maya anu pa chuan anin hawa atopa apasal chuan queen chuan nu chu kanin chen mayang ti in a chwa san da ya queen chuan nu chu a thin rim hle phun vak vakin in twar ve nge yang ti vela soi vak vaka a buldo kana chemte chu la in Jia chu vi a han tuma maseli jiu chuan lo dangin ama chu a vita zoka chhuata tu in Jia chu a hlau thong hle a chen puina awin a chap zoi zoya chu ti rualin queen chuan nu la chu in twar ve nge yang ti in alo la phuna li jiu chu damdo in lampan pui ni in an thlen chuan operation ti turin an nora alu ma chuan Jia chuan twar sham shama thimya lo tur chuan a ti a ani po chuan ole ti in kalodam li ani chuan ka kianga char to ang che a ti a ani po in ka tia me ti in zai tur chuan an nor lut ta bok li jiu po twang takin an zaya Jia chu a khum kianga alo mu thlu a aron har chuan revak lawa ron har ve in chutia li jiu ron har chuak chu ahlim em a doctor te nangma en turin kan kawange tia kala hantum chu angai lo ti in a kaule ta ka kianga omla atok ti in a chutira Jia chuan ani engthil nge ka ti ang ke in ati a ani la chuan tikhan hadam ro alo ti chuan na twar chungpon ila wangania ati a li jiu chuan ka fiam thu ni kha ka chalu tu ka lom ati a an pi a ser thlum chu Jia chuan la in li jiu chuan a ti in akalo anga a han bar chuan a ku chu alo fop zewa Jia chu a lai ve reuh hle
lai deuh chuan I ko chhunga hliam na deuh nei pha a keima wangin tinge khatianga I lo dan re ka chan don che emo ka ti man to alom ati a li jiu chuan a veng him thei chu a in chuan jok thu te soin chhut thata han tum chuan analutuk ati a hliam chu masejia chuan abianga han fo ve sewa li jiu chuan nom lo ti in analutuk ta po hian lo fo ple te ti in abiang le mui chu a han do vela chu tianga anin fiam lai chuan do le doctor te chu an lo luta anin siam tha sok sok do chuan karon kal hun lo hle mai mo ati chuan hun lo kan pui nen po hun tha kan nei theilowa chuak le wa ru ati a masejia chuan hun cha zo kalom ti in doctor ne na chuan check tur chuan ati a an check chung chuan do ne na chuan queen chuan nu chan chin chu alo zo ta ani chuan police kuta thu le a thil ti awang khan kum som atan tur thu chu alo shela li jiu chuan thi sen an la chu analutuk alo ti zela jia chuan doctor ne na chuan ana hi engtia ti chi nge ti vela han zo ta in zai zo hlimani a dan ve reng ani thu le aril ru la peng mai tura lo ti in akyanga omtam turin ati a li jiu po chuan alo thlop em a doctor te an kal nu chuan li jiu chuan sir thlum kala e cha kania alo ti a jia chuan kalo la kang che nangma in ei ro ati chuan li jiu chuan ka ban hi kalamang theilawa alo ti vela jia chuan ani chuan keiman kalo barang che ti in a han bara nuaman ti hle do chu lai de win room atang chuan a chhuak ta da ya hun te lo kalin li jiu po hospital atang lo chhuak to in alo dam thato hle a do nen chuan engemo an lo ba saya chuti lain feng fei kha pangpar nen ron kalin li jiu chu I lo dam le chu avan lom om ti in a han pe a ani la chuan kalom ti in pangpar chu do ne na chuan a pe a ma se ka be man lo che chua ka ngai a lo ti a feng fei chuan ani chuan min thla nga la a lo ti chuan do chuan a thei lo ti in a master chu anu pui nen an chwa tur thu a lo shela feng fei chuan a thik le maya thil shil tur che ka nei ti in a vakwa ringota makanti dun hle a dan thut chu li jiu chuan namson vatin iril ru boita emni du tok ro alo ti a feng fei chuan an hun kal to velte soin ama chu nupui nei tur chuan alo thlem ve a thok le khata arin lo hlanin feng fei chuan han kwa in a han fop teu hle maya chutia in case ang tewa anom chu an hnung lama chang jia chuan alo mu a do chuan lo mu in a minga lo lama li jiu po lo hoi vatin feng fei chu anam sona jia chuan kalo ti boi chewem ni ti pal chun zom ru ti in akal le da ya li jiu chuan feng fei chu lo ti boi to lo tur ti in jia chu awa ve a do po chuan lo dang ve a feng fei chu jia chu ro ma tom tlatin kongka alok boka li jiu chuan hong tura ati po in adu lo chol hadam ka du alo ti tlata li jiu chuan idea nei in akal sona jia la chu alo thin rim hle a chuti lain li chiu chu tuk vira changa ron ru theu mai jia po chuan ti vak ngai na ashelo an pani chuan ti in li jiu po chuan ama le feng fei in kara engma umlo ti te asoi fe a jia po chuan lo ring ve to in a ne na chuan ama a asoi tum kha a han shila li jiu ne na chuan hun kal to a alo thi to thu te le achunga thil thleng queen chuan le queen ten intiam ruala an chung kwa an ti cha thu te a shil ta veka khawang khan ani ka hwat em ati a li ju chuan ngai to in jia chuan apoi ka ti amma ka lo shil lo che kha ma se ti in cheni du ni po in apoi lo ati a ma se li ju chuan engpo ni se mindu em ati a ani chuan adu thu soin ani chuan ke chuan in chen ka du lo ti in akyanga omrenga du thu soin an pani chuan anin fopa hun nuam takan mangdun tabok jia arun harle chuan akyanga li jiu lo mu in ama en ba chuan hun kan mangdun ve tak tak ti in ava khoya arun har chuan li jiu chuan
ila khamlawem ni ti in alo chai vela jia tho tum chu pot let le in an pahnih chuan an hlim dun hle sin ron in thlakin hmun nal deuh building mawi deuh hi alo langa li jiu le jia te chu dokan lo kil dunin jia birthday an lo lom dun hi alo ni birthday cake chunga bati chu chem hlumin a chung te le li jiu chu rei tak an dam theinan a han wisha li jiu chuan enge I wish ti in alo zota ani chuan thuruk alo ti ve bok ti chuan li jiu chuan ipian chamani sia thilpek tur chekana ya ti in bom te hi aron pe a han hon chuan paper lo omin paper mo avan makve ti in han chiara li jiu po chu a chutna chang ron kal phein jia zona chuan ron ching chi a hne na chuan a ming chuan kanin nei ti ka sia ma se keima nge hian kala som lo che a ti in zungbun ron phorin kan pui ini theyangem kum khwa in ti in han propose chhale a jia po alo hlim hle maya akut pe in o ti in lo changa zungbun moi tak chu anin bun tira hlim takin anin endon zui ta vong vonga a top ta